tual tha mang sum mangan roi thin hitman pakhat yes ken ti chuan police high ranking officer pakhat sawada chu public restroom a hian alo ti hluma a hnu reiwak lawa chuan Sugimoto hi run langin ani hi Tokyo Life Organization hnoya thokania an pol hnoya mi an ti hlum te reng chu ama hian an ruang tele an hnu ma te chu arun thian fai thina police officer sawada ruang po chu suitcase sunga chuan Sugimoto chuan dai in munfal taka chun keng chokin avathe thang zui ta ni asin chu cafe pakhat hydranti hmuna hian arun in thlaka helai hmuna hian in tur mai baka eitur ti tak tak chu lamtur a reng boka an eitur siam tu pa hi mitong tam lo le nui zen lo takasi niya he cafe nei tu hi rina ni in waiter pakhat kentan ti chu a chhortel boka e hydrador hi cafe lian tak ni lo ma se customer hlun tam takan ve a an dora len lo a hian dor tu po an tam thrit le a an eitur siam tu takasi hian eitur hi a siam thiam boka local to laklo chu an zong chang zelani takasi hian eitura siam don rengin an customer tur te chu uluk tak chuan an mel chu ena an rui lo te chumi tang chuan uluk takin a seasoning tur te chu alo thlang fel thina tum khat po an customer yukari chu tui takin eitur chu a siam sak le a athil ina wanga aluna lo na tura athil tel sak te chu an hril fi a hetia technique le a ingredient velte a soifia sak lai hian an pia loka thu pa upalam pang to pakhat hian abula thu mecha pakhat in tura chuan drug satel lai hi awa muwa he thila ina tanga reiwak lawa chuan a thut puinu mechia chu nikor helo chuan leya chuna tlu zui ta ni takasi chu rang tak chuan chu mechia boi pui tur chuan akal phei ngala a thut puinu drugs manga lo rai rui tu hi police officer hasenga wani in he cafe a hian regular customer ani nge ni thil dik lo le thil thalo he cafe a chu piang hian makdeu main takasi hi ahun taka chuan arun thina heng har sat na te hi ahun taka arun ching fel zung thina doni tunu reinai phei chuan an eitur siam tupa takasi hi in chual thiam takle mibik takani churinga chuti rualin ahun kal to lampang chu engma chu a hrebik lova reinai thil soi chu an waiter kenta chuan lo hreve in anui chu lo zat le maya aniang putar eitur siam mai in sual a thiamarin lo thule mibik ani lo thu te chu arun soya anui na sat ema wang chuan an hnung lampanga an kup takasi rong kalpo chu alo hre reng lova mitong tam lo ti taka kenta chu ngoi reng hian takasi chuan alo en renga kenta po chu athil soya wang khan takasi laka chuan en thlarung hle a zana rei deuh to wang chuan takasi chuan reinai le kenta te chu chol ha dam tur chuan a ho sana dorlama ve thung chuan kenta chuan reinai bula chuan an eitur siam tupa takasi chu tu chi nge ni ti chu alo zota reinai po chuan takasi chu tu chi nge ni ti a hriat bik lo thule apa boral hlim kum thum kalta khan adora arun tho tan thu chu alo hril fi a apa thentra ani thu in soin andora chuan sefna arun dira chu zong chu reinai po hian takasi chanchin a hriat the chu ani do maya ami zedang lamle a che zia mak takte a taksa a sertam taka omani ti hlereng chung hian reinai chuan takasi chu mithra takani chu ala ring fana takasi chu ina thlen chuan a in thlak ngala thu thlenga chuan thu in unkal to te chu angai tuana samaya heti chan hi mut theilu na hri in sumnia na satak me chu nein mumi alovin zanni zanthumte atlei var zone thayani atuk le zanlama chuan hasenga wa chu an cafe a chuan ron leng lut le in reinai nen chuan aning kom duna takasi chuan chik zet mai hian hasenga wa chu alo mit mei ru renga atir chuan thil hote te chu an soi duna mase hasenga wa chuan apa chung chang te chu arun zo chhotrana chu thil chu reinai po chuan lo du lovin thil danga chun pakain hasenga wa ne na chuan a ezon na te chu a zot ta zoka reinai zo na a chan ma chuan a phone chu run ria hasenga wa chu police te chuan run phone in sawada umna chu an run zota hasenga wa chuan sawada chu an phone ngala mase line le lama phone lo chang tu chu sawada ni to lovin Sugimoto kha alo niya mase Sugimoto chuan engma sui lovin angoi reng thunga hasenga wa zo na te po chu engma chu a chang lova heti engma a soi du tak lova chuan lung oi lo takin hasenga wa chuan phone chu offa heti la hian laduk takatang hian tui moni hian hasenga wa chu alo en renga atuk le zan dorang khar don lai chuan kenta chuan reinai chu choi chu puya chuan soma
rinai po chuan ole ti chuan alo changa mase dorte kharfel phota ngai wangin takasi nen lovakal masa tur chuan atia a thian te pahni an chuak fel or tia chuan a sengowa chu an dora chuan arun lut lol maya dora khar tum lai alo ni to nen rinai chuan nar mai churil ruka mase hun rei tak chung regular customer alo ni to na chu za sakin intura order te chu an pele nuwa an sengawa chuan rinai chu athil in mek chu in puya chuan a soma ril rudik lo taka puni tir khelawin rinai po chuan o chu alo po ve mai boka zanrian kil na turmun an thleng trap to tia chuan kenta chuan a phone a thei ngilani ti chu a hre chuak le ta hlo maya man mo tak chuan an cafe lampang pan chuan a le le ngala Hasengawa hi police officer mani se miten tak mai ania mi chetam takalo ti hlum towa police officer ani na hi mangtangka in thiam takin heng thil te hi athu bole mai thina hetian ni khor helawa rina I chuata tluk nu hian Hasengawa chuan sirinsa drugs mang chuan rina chu chiwa tuma hetia chiwa tum lai tak hian kenta chu cafe chon run lutin a phone chu run zonga an hre chu mai chu hlavin kenta chu angonga chuan alo reka ni khor helo chuan asiam zui ta ni renai bok chu drugs mang chuan chiu chu tum leya ma se hetia chiwa tum le lai tak hian takasi chu run thlengin Hasengawa chu arun dang beta tlan chit mai chuan tuma ma se takasi chuan zuin Hasengawa chu na zet mai chuan a soisa a anun na em chu lak sak lavin renai chu voi khat ma run ti boi to lo tur le andora lo lang to lo tur chuan a vau zui boka apuma chuan han chui do pop popin ni khor helawa aum nu chuan akal san zui ta ni tuimani mi pakhat hian ladeu takatang hian he thil thleng hi ngoi reng hian alo thlir renga ina thlen le nu chuan thil thleng te chu angai tu le ta a chemte man thiam em mai chu han humin ataksa a sertam takum te chu an en kuala unkal to te chu angai tu na chun run lang letin takasi hi Tokyo Life Organization noya hitman lo omber pakhatani thina atna ti tura anti reng reng chu zeitak le thiam takin alhen chuak mai thina that tura anti to phot mai chu I helo chuan a that mai thina ama cher chuak tu le a mentor Junichiro po hi that tura antiang chuan ati hlum maya Junichiro hian an organization dan chu bo che in takasi chu ama da thatur hian an hotu te chuan thuan peya Junichiro hian aboral ma chuan takasi ne na chuan afanu ne chun chu lo enkol sak tur chuan angena he afanu ne chun hi renai hi aloniya hemini tang hian takasi chuan an po chu chu sanin a mentorin angin nakha ti hlotlin chu atum ta zo kani minol puin kan hriat phak ba ka hian khovel che to dan te chu angai tua rinai chu engti kong zong po misul lakatanga chan him chu atum bur mai ani andor lama ale le nu po chuan takasi chuan rinai chu misul lakatanga ain ven dan turte chu an zirtira ain ven dan turte a zirtir nu hian rinai chuan takasi ne na chuan lom thu te chu a hril mulmut maya takasi hian apa chu a hriat chuatir vong mai ani zan khat chu tlo tu danglam tak mai hi an cafe a chuan aron lut not maya takasi chuan tungeni ti hriat tum chuan ave en thli thlaya chu pa chu tu dang ni lovin Sugimoto hi aloniya hun rei tak chung an pani hian organization lama an lo thok dun towa atuk le lama chuan takasi chuan a thrial hlui Shinichi hi awatlowa Shinichi po hi amang chi a organization noya hitman pakhatania heta hian Shinichi chuan Sugimoto in Hydra Cafe atlo chan chu alo hril fi a Sugimoto in an cafe atlo chan chu anna anlen chu thu arun hriatirna ani mai thu chu alo hril fi a police officer Hasengawa chu anda thatfel to thu an hriatirna hi aloniya Shinichi chuan Hasengawa chu a police ni na diklo taka a man thina wanga an target ani to thu chu alo hril fi a mechia tam tak ti hlum toin chu mechia te chu overdose anga alan tir thin dan te chu alo hril fi a cafe a thil thlen jang khan takasi khan Hasengawa kha tilhum chi lo ma sila organization lama an hitman SK tan chuan olsam taka tilhum theina hun alo hner chua pha thei hi aloniya athon thu in tran tira khan SK hian police officer sawada kha alo da travel to boka he organization mita tang hi chuan heng police officer an ni na diklo taka mangtu te hian thi an phu hli ani Shinichi hian hitman pakhat SK chu nei thoma se takasi chu an pola lo le tur chuan an la thlem fana Sorkar thu nei tu korap tak te wangin miri theite an bet lok in thana a hlur em mai boka he organization hian heng thil te hi siam that an tum thina Shinichi somna chu za omveu ma se takasi chuan
organization lama le chu atum to lova tuna chuan rinai ven him chu athil ti tumlian ber ani top to mai ani heti la hian assassin organization pakhat president teruna kaya chuan phone hi alo mang me ka atong kamatang chuan alom lo hle ni ti po chu a hriat theia Tokyo Life Organization hovin corrupt police ho anlo that fo mai chu alo ngai mo hle maya Tokyo Life Organization chu assassin pakhat sato mang chuan ti chiat vek chu alo tum me ka sato chuan Tokyo Life Organization hitman yeske chu chuizui ngalin a cheni na chuan avalu khunga nasa tak chuan an pahnih chuan anin sual zui ta ni hetianga engemaw chen sual hnu hian sato chuan yeske chu a hliam tanul maya yeske chuan a hne don lawani ti hria in atlan chia a anha thona tanga in lama thlen le hnu chuan Takashi chuan ano pan lai nun te chu angai tu le ta anu le pa an boral hnuwa Junichiro an ain koltan te chu angai tua Junichiro po hi Tokyo Life Organization din tu te zingami ania a seilen na hian azir kan ti don nge azir lo wang zop ni doni in tha na lam hlir chu athil hriat chu ni maya heng thil te hi than chho puin alo puitling hnu po chuan hitman hlom taka chuan a chuak ta renga kumtam tak chung hitman hlom tak takin an lo train to boka hetia lo puitlin hnu hian organization hitman hlom ber pakhata chuan arun chuak ta ni ama enkol selian tu amen tor ngai po chu an organization chuan tilum tur chuan an tia Junichiro chuan aboral ma chuan Takashi hne na chuan an pon chuan an pahnih chuan an phatsan thu chu hrila he thu hian Takashi chu ati thin rim hle maya an headquarter lama chuan vakalin an hautu pa Kenski chu avati hlum ve le a hemini tang hian organization lama chuan ale le to ngai reng lovani atuk le lama po chuan Takashi chu Shinichi mutur chuan avakal le a ma se athu hriat chu makati khop mai yeske chu bolhlo pe na muna an char thu hi Shinichi chuan alo hrila Shinichi chuan Takashi chu an pola lo le tur le yeske thatu chu chui chuka that ve tur chuan alo thlem le a Mase Takashi hian organization lama let chap na le tumna hi anei to lo hrim andor lampana a hole mek la hian anung lampaka hian mi pakhat hian alo changa chupa chu tu dang ni lovin tol that tu sato hi lo niya atir chuan ama chu a target le tur ni chu nei ngaya mase ama ni lovin rinai jok chu a target alo niya sato chuan rinai phone hi lo lak sakin video deng khong tak mi hi kenta chu lo wathona Kenta le Takashi te chu an hlau thong dun hle maya Kenta chuan police ho hril mai chu ril ruka mase Takashi chuan Kenta chu police ho chu hril ri lo tur le police ho chu a hrilani vai chuan sato chuan rinai chu ati hlum mai rin thu chu alo hrila Kenta mang ang le lau thong chu man mo taka rinai umna hmuna chuan kalchuk chuk mai chu aril ruka mase Takashi chuan ati muang mai don nia hria in Kenta chu akal ve chu rem tilova Takashi chu sato umna kalma chuan telephone buta hian kalin Sugimoto chu a han bi a warehouse a hitman rong pakhat hlom tur anei thu chu a han hriat tira sato an umna hmuna hril na hmuna chuan Takashi chu akal ngala chulai hmuna chuan rinai chu ni ko hrelo hian akut leke phur hlom hian alo oma man hmu tak chuan Takashi chuan an phurna chu an phel ngala anung lampang atang chuan sato chuan rumpan phein nasa tak chuan anin sual du ngala sato chuan chemte kena wangin tlem chuan andin mun chu a thadeu zoka hetianga anin sual fe hnu hian sato chuan andin mun chu a thalo zok don nia hria in rinai chu tha tum chuan aman bet zui tamaya Takashi chuan rinai chu han signalin azirtir dan angkhan chetur chuan an tia rinai po chuan thok chu han la in Takashi an azirtir ang chi chuan an beileta sato an aman be na tang chuan atal chuak theita ni teruna kaya chuan thilthleng engkim chu real time hian CCTV kal tlang chuan alo en ve reng boka an thil ti tuma hlo chamani ti hriatin ama nge chuan Tokyo Life Organization member rang te chu da that fel vek chu atum ta zoka motor atanga teruaron chuak che tia hian Shinichi chuan anung lampang atang hian pistol hian alo tin ngala teru chu Junichiro thina a mo phurtu le athi theina tura dota lo hek tu ti chuan akap zui ngala mase akap threl hlau mai teru chuan abana tak chun rongka sakin motor chuan manmo takin atlan che zui ta ni Takashi an ama mantu sato a hne ta ka chuan rinai po chu lo lom hle maya Sugimoto kharun lang le in sato rong chu alo seng hoi le me ka khang thil zong thlen to hnu po khan Takashi chuan rinai cafe a la tho chun zom chu ala thlang le ta zo ka rinai le Kenta te po chuan khang thil thlen hnu kha chuan Takashi chu angai sang thar hle maya
an mani nei taka thin lo ma sela eng tiklai poin an mani veng tur chuan a in ring renga a topa chuan chungril taka tangin taka si po chu anui ve theita ni mi te hi an landan angot hi an lo ni bik lova kan hmu sitin kan endong mai tura ni lova taka si po sep satlia mai ni tura an ngai kha Tokyo khopuya mi hlom ber pakhat alo ni reng sia